company lian taka an ho tu pa aditya chu apa in aboral sana wangin an company chu a en kola hun khir tak mangin anu chuan bialpa nein afapa aditya tlansanin a bialpa nen chuan an tlam bova aditya chu van doina in tlak bok zelin a bialnu a hmangai em chuan pasal dang anei san le a hun ton khir tak awang chuan depression nein atal boi viau maya mani nun po hlu zo to lovin akar changkang zet chu akal sana basa chuan chuangin rail station lam apana nun chu ning ve hle in pan lam tur po hralovin rela chuan a chuang ve top mai ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shra mang u aditya chu pan lam tur po hralovin rela chuan a chuang mol ve topa anun anin ema wang chuan mani nun na lak po a poisa to lo nula mel thale i tom em ki ti chu rela chuan ron chuang ve in a buai khop maya rela mi palo chuang ho chu chain gi ti hi meiche pohor mel tak zuang om si lo ang kha ani a thlen china chuan report porin thingtlang vela chuan jin se a over tia an rel turang chi kha ani gidit chu aditya bula chuan through in a bengal bora mumbai a om thu hrilin sik chung ko an ni thu chu an hrila an kholama ho turani thu hrilin aditya chuan gidit thu soi chu ngai thatra pe lovin anun chu aning em a rel tlan laia tanga zon thak tomin anun na chu lak an tuma gidit chuan ron mufu in aditya chu athil tum tilo turin aron thlema aditya nun na chu chan sakin rela na thok chuan cricket aron khona aditya chuan cricket nei lovin gidit chuan alo sawisel sak veka cricket khon tu pa chuan kalsanin gidit chuan tlangwal mel tha aditya chu a har sana zotin pui adu thu an thrila gidit chu atong tam ema wangin aditya chuan hawin ka chanchin hi tuma ka hril du hleinem ti in achanga gidit chuan I chanchin I soidu lo chuan keiman ka chanchin ka hrilang che ti in a chanchin chu an hrila sik chung ko an ni thu hrilin bialpa anei thu aditya chu an hrila a chung te chuan an hnam pui sik ve tho chu pasala nei tir an tum thu hrilin a bialpa awanga a chung te tlam bo san adu thu chu an hrila aditya chuan meiche thoveng tak gidit chu makati in a muthil lai te chuan gidit chu tongwain aditya chuan ati ti pui peilova rel chu dingin aditya chu achuka gidit chu harin aditya chu azong ngal wata aditya chu mu in nangmala omchi inilo kabula local roti in an soma aditya chuan lo narin anin biak boilai chuan rel kha kalin gidit chuan a zui ngal wata a patrep tia chuan meiche pakhat thil zuar chu paltlu in rel chuan atlan sana thinrim takin aditya hna chuan akir le ta ani gidit chuan aditya chu an khum hrepin nangma awangin relin min kalsana station leya min vatha turani ti in an hrila aditya chu tlan che thutin gidit chuan a uma aditya chuan taxi bia in gidit chu station leya chuan thla an tuma taxi driver chu a man mo lovin atlan muang viau maya aditya chuan ngai theilovin taxi chu adin tira aditya chuan khalin station le chu an thlenga rail aron la thlen lowa wangin gidit chuan tuilein a tuilei chung chuan rail aron thlenga rail chuan kalsan le in gidit chu a thin rim viau maya a bungrua engkim rail a oma wang chuan station ngak tu chu mu in a ticket refund le chu an dila station ngak tu pa chuan a theilo thuwa lo changin gidit chuan sumkol anei si lova mel hriat lo kara chuan atei tamai gidit chu tlangwal pakhat hian no chi zuare moti in mongno zan khata ta ning zan nge ti in aron dora gidit chuan lo haw hrepin meichi amani zamo discount chi kani velo tia lo changin aditya kalliam tur chu a hmuwa aditya chu zui ngalin gidit chuan apom topa meicheri hor ni ma sela mel hriat lo kara chuan uido izok ang mai gidit po a om ve tlat
giti chuan amu thak le ngalin nangma awangin ka chung te chena bathinda ka thleng thei don lova poisa ka nei lo awangin zan in hotel ka ri na tur chu itumanga yang I waleta I poisa kha ka hmunia oti in an hrila aditia po chuan hotel ari amai chu poisa lovin hotel lam chu an pana nun beidong aditia po giti atonta ka chuan hlimna charthar ve zelin hotel a chuan ri an han tuma hotel ngak tu pa chuan an hotel khenman chu darkara bil an lak thu hrilin in ngai zong ho in stratut na hotel ania aditia chuan giti a hruaina hotel chu hotel sodom tak ani ti hrathiamin an riaman tur chu an pe a giti chu hotel ngak tu pa chuan khol gale moti in alung a oi theilo an pani chuan room pakhata omin hotel ngak tu pa chuan anin stratut nge aringa giti ero chuan thinrimin aditia hne na chuan bial panghet kaneya min nai mi suang che ka bial pa laka chi akaler don ti in a inveng na savio maya aditia chuan a bial no hlui pasal nei santa thalak kha mu in giti chuan a mel thati ti in an rila a bial no hlui thala ka mu ta ka chuan aditia mut chu in thlakin alungai le view maya giti chuan I bial no hlui thalak kha hal daila I theih hil thei mayang tia fuin aditia chuan a thuron chu alo poma a bial no hlui thalak chu halin malampana kalduna thinlung apuwa chutia anin ngai tu abuilai chuan police ron lang thutin hotela lo in sodom ho chu kongkhar hnung lama tangin an tlan chuak veka aditia te po tlan chuak ve in basin station dot le chu an panta ani giti chuan aditia chu abulakal ve tura somin ka una nu nen inin ngai zonga ke chu kabial panen kan tlan bodon tia hrilin aditia chuan giti chu angai na to view maya giti thuang chuan omin station an thlen ma chuan ATM a poisa la chuakin thomna thar giti chu an leya an pani chuan chol ha damin dilbula chuan an ti duhna an zeilo dun ema wang chuan dila tla in an hu veka hotel man tloma chuan cholin aditia le giti chu anin thlaka aditia chuan company anei thu hrilin anu chu abial panen an tlan bo thu soin giti chuan fuih an tuma aditia chu thinrim thar le in giti chuan a theiang tokin an nema giti chuan aditia chu abula hruai zelin bathinda a an in chu an thlenga giti chuan aditia chu a thiampa anga soin giti pu hne na chuan aditia chu in mel hriat tir an neya pu ber chuan aditia chu a hnathawh thin zotin aditia chuan zai thiam ani thu in a changa aditia chu an bula kar khatal cham tura chelin sikho cho chu an nei puya aditia chu an du sakin an eile in tuinai tak tak chu an ei tira aditia chuan athil e ngai lo ein apum lamin ro arel ngal vata apum chuna in du huna in thiar theidin muna ading ta ani aditia chu mutumin giti chuan aron muwa anin biak lai chuan a una nu kharon kalin giti te chu aring hlel view maya giti chu loin soifel zungin aditia hne na chuan naktu ka leile ta minon muang che tin a hrila aditia nen hian anin du thula in hril chi alo ma se anin meldan chu adang lam tranti an hreto bok atu kania aditia le giti chu leile ta in mu in giti chuan ka chungten ka no panlaya ka komthin ka thiam pakhat pasala min nei tir an tuma ka bialpa ka hmanga isia engtin nge ka ti don ti in an rona aditia chuan chan vak dan hrelovin giti chu han hnem vak dan a hrebik lo ani giti pasal turte chu ron kalin ro pui takin in hualna nei an tuma giti pasal tur manjit po nu pui mel thatak anei dona wangin a phur ve khop mai giti pu chuan aditia chu zai tura somin aditia chu zain an lamah Bollywood movie recap boi thlakna chu an zai hian soi tur awang thei khop mai an zai zo nu chuan aditia le giti chu in mu in giti chuan aditia chu an fopa a pasal hual manjit khan lo mu in a thinrim viau maya thinrim viau ma se nu puya nei tum thovin giti chuan a bialpa a mangai ema wangin tlan bo mai chu kong om chunni in a hrebok giti chuan aditia mutui lai chu kai thovin Manali lama min hruai ro ti in angena
abial pa chu vapan mai tumin aditya nen chuan an tlan chuaka giti unaw nu chuan lo mu in an chung te chu akai tho ngal veka giti te chu biru in anu le pa te chu an thin rim viau maya aditya chuan abial pa chena chuan vatha in giti zara a depression ten kian zai an rela an company chu thataka en kol le tumin hoisen takin malam panin akala beiseina nei to lo aditya kha beiseina in akhat le ta aditya chuan an company chu en kol le in taimatakin na athoka anu po chu ngai damin thil chi rang an siam chuaka kumchan velai company a en kol le nu chuan an company pon ma son zelin aditya chuan rilru lama har san anei te tan git ka siamin du huna an biak thei thu an puanga chanchin bumi te chuan aditya company larta chu vordarin giti chung te pon difficult tlangin aditya chu an lo muwa aditya chu a office a giti pa te chuan mu in an fanu omna chu an han zota aditya chuan giti khan ka bial pa nen kanin neyanga ni ni khat nuwa kan chung te bula ka kir le ang ti in aditya hne na a hril sia thakwa lai ave nu po chuan la ho lovin giti chuan harsana ato ka ngain aditya chuan ni som hun min pe ula giti chu in ina karon hruai ho ang ti in atiama giti chu khonge aom zon chu atum don ta ani aditya chu manali lampanin achuak ngal vata giti bialpa asuman chu vahmu in giti omna chin an zota asuman chuan lo chang thadu lovin giti chuan abialpa chu voi tam tak mu in achung ten pasal nei tiran tum thu chu a hril thina ama chau lo chu mangai anei lo thu hrilin min nei mai ro ti in angen thina asumana chuan achung te a hlo ema wangin giti chu nupuya nei ngam lovin giti beidong chu na a in pe a no pang le kha zur tir thinin sister ang chuan hun a mangta ani aditya chuan giti chu zong chuakin a khonga I viau maya giti chu vahmu in a hruai ho tur thu an thrila giti chuan ho chi ani to lo thu hrilin aditya chuan ati lui tlata wangin giti pon a hnial ngam bik lova an ho konga chuan hotel pakhata cholin giti chuan abial pa chung te hlau em asuman chu khola bia in an ina ho tur thu an thrila asuman chuan mu adu thu hrilin giti thin rim ril luna chuan abial panep zet chu a hau nget ani giti le aditya chu leng chuakin an hlim le viau maya thil a thak tak tak ti in giti pon aril ruhana chu a ngil ve bok hotel a chuan kir le in asuman kha alo oma giti chu ngai dam dealing kan ina ilo kal lai kha chuan kan sa khuwa society le ka chung te ka hlau ema ibula khan ka omngam lawani tuna chuan eng kim adang lam to ipa te bula chuan company in kirila thil ni na zong chu kan hril vek don nia chance khat chi min pele ro ti in an nge na giti chuan asumana chu chance pele in an ina chuan aditya ho chuan an hota ani giti te in chu thlengin an chung ko ho chu an lo lom hlom viau maya aditya chu giti pasala an ngai veka wang chuan makpa ang maya lo chei bolin asumana hril a hai viau maya thudik chu kala hril tho thawang tia ngai tu in giti pon aditya chu abial panep zet ai chuan adu to bok zana niya aditya le giti chu in mu in giti chu a unaw nu te chuan anon hruai daya aditya chuan asumana chu dor hrilin giti naktu ka leile ta min ron muro ati ti in giti le asumana chu aditya hian hunrem chang siama nupa suizom alatum ve bok atu kaniya aditya le asumana chuan leile ta giti chu lo ngakin aditya chuan ichung ta bula asumana chu ibialpa tak tak zok ani thu hrilla ke chu mambai lama ka kir le toang hlim takin in hun in mangdone tia hrilin giti chu amang thra a giti le asumana chu impia in asumana chuan thudik ichung ta bula soila ke pon kalo soi veang tia hrilin giti chuan aditya chu angai tlata an hlimlai ni te khangai tu kirin aditya kalliam tur chu va umin a mangai thu an hrila aditya nen chuan in 4 pin abial panep zet asumana chu sira nolin aditya nen malam hun mandun chu an tumta ani